rin na in thiam kan chang ziak tu sang te Ronald rom bung thum chang som ni pakhat atanga ni li nima sela tu na dan le zol nei te hriat tir angin dan lova pathian fel na chu ti lanin a om ta chu pathian fel na Isua Christarin awanga aringa piang te hne na ti lana om chu ani danglam na reng a om lova mi zong in thil anti sual to veka pathian ro puina an chang zo talawani chung ring tu te chu Christa Isua a tlan na om awang chuan a khongai na in a thlona thiam chan tirin an oma mi ring khosak phung le ngai tua dan hi chuan pathian ro rel na hi chu hriat fia thiam rual hi ani lo ani chu tharau ani in tharawa avek lo chuan chui ma se mi hring fin na hian a chui phak lo ngai dan le rin dan kan nei ang te hi kan soi tamai thina pathian tharau chen puina tel lo hian thamuan na nei kan tuma kan lung ero a oi thei meu lo thin chu ani hi azira zir hi tharau pol na nen chuan thil tangkai tak chu ani theye ma se hriat na chau chuan nun min nei tir si lo tharawa kan om hi angai ani rin na in ani tharawa kan om hi in ngai tlom na le thun hmoi rol na nen lalpa hne na kanin hlan chuan a in puan na kan hrenge ngei thin kan thei na le fin na manga lalpa hi dor chi ani lo pathian chuan mi chapote ado dala in ngai tlom te a choi sang thin ani chu wangin pathian thuril chu kan lo hriat theinan tlom na chuan thokse a thu kan lo hriat lo pom theina alo om thin ani chumi ngonga chuan rin na alo pianga rin na a chuan thiam chan na kan lo nei to bokani pathian thu in min ril ang hi I he lova lo amen mai hi a thaber kan ngai dan lo rol ve a har sa zonga thil lo kalpui tum lo hian a thlona chandam na min tho sak to hi rin na chuan I lo changang u pathian thu in engkim alo soi to hi kan lo rin mai tura hriat tir kan ni thin ma se thil thlon pek ni reng to si hi tho chhuwa tum ni om hian kan ti ve tel lova chuan lom thei mia lo hi atam ber kan ni ani hi thamuan na tak chu Christarin na ani aring tu te chhunga chuan a tharau chu ron chengin chu tharau chu chatuan nun na thlenga min hruai tu tur chu ani kan rin Christa Isua a chuan bol hlo na reng a om lo awangin keini po ama a kan thiang hlimani pathian in Christa a min da na hi keima ni loin mu dan ai hian kan rin lo thin zok awang hian nunin thak thleng mu tur a om thei lo ani kanin mu dan chuan mi sual le bol hlo mi chak lo hi ani thin sia ma se Christa a chuan pathian in thil siam thara min lo ruat reng to sia chu sual ne tunun thiang hlim le fel van kai nun chu ani chumirin na a om te chuan sual kalsanin khongaya min chandam tu tan thil tha ti an lo thlang to zok thin thia thole ta kan lalpa Christa Isua chu kan sual zong ngai dam na ani chu wang chuan sual lam konga te thi to a loin ruat ve in pathian lam konga ero chuan Christa Isua a nunga loin ruat ve to ang u loin ruat thei lo na hi pathian na thorin lo na ani si a tin keima ni kanin mu dan ai hian pathianin afapa a min mu dan hi arin omin adikani
hei hi pathian ruam han na fel tak chatuana nun kan nei na po ani korin thon ni bunga chang som pali tanga som panga le chang som pasari Krista mangai na chuan min tir lu yani heti hian kan ngai tua mi zong zong thi ain mi pakhat athia chu wangin mi zong zong chu an thi ani tin anung te chu an ma ni tan an nun to lova an thi aya thia thole atan chuan an nun to jok na turin ani mi zong zong thi ai na thi ni chumia wang chuan tu po Krista a om chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u alo thar ta lalpan mal som chewro se